chi bai le vek ule voinia kan zir ho le tur chu lalpan a hmang du che ti ani a chuanin voinia hi chuanin thu hma ron nei ve hlek ka du a he thil record tur hianin har sat na hi ka tok na se mema pathianin rema ti lo niang a ti tur khop har sat na kha chi hrang hrang ha ka tok a hei ama saberin ka chung te an han dura chil tak ngel polem theilo te khan ka han oma tuna han aladam fel fam kim lawa hei ka tong te po hi alo fia lo mai the kha thuma karon soi du na chan pakhat chu ni a pakhat le chuan na chungban kan tilui tiang ka tia ke ma hi hei lulul ve deu ka tiang ti to chu tinge nge chi ang kha kani ve a amaro chu in leng ka nei le zela ka hun thanga po khanin hei in leng nei kha thil ka du lo po ni lovin mo chanin ren lo deu khan thil kha lo thlenga chuan ka han ti don tak taka hei zanina chuan ka tinge nge tong ka han tia chuta po chuan shitlang khoilam atangin nge ti po sha lo kha shitlang kha ron kal le to pa chu amak ka te me ma chan pathian hne na ka tong trai hi hirem iti ni chuan a voi khatna engkim he tluan tir par la chuan arem lo ani chuanin thil hi lo tluan tir suang che ka tia chutia ang chuan pathian ka lo ro na ma se hei tuna kanin praise and worship kan neya ta chuanin hei kakana te po kha kan zai lai khan hei ka tong te hi alo fia to lu tu kan chu chuan chu ba ka khan ka tong zong an em ang kha lo om lova chuanin chu ba ka hei tuna kan study tur po hi voi khata thil dang em ngai to me lovin tuna han chop le chil khan ka jak chhuak ngal vek the ani chu chuan chu chumi konga chuanin hei thil kha alo atlang ta phot ani chumo chuan thil dang hei tuna a record chung changa te le aron dalu chung changa te po hianin pathian thil ti theina rin chanin mo ngak chungin hei pathian ngai chang chungin thil kan han zir ho le don ani ti kha karon sui ma sa du ni chu chuanin pathian thu thiang him kan char ma sange mathai bung somni paria chang som paria le somni leile wana thu nei na zong ka hne na pek ani to chudi chuan kal ula nam te na mi zirti ra te siam ula thu ka pek zong che u zom turin zirti ra u te ni ta ni chu hemi thu kan char chuan enge ti tura mi ron ti kan ti chuanin thu kha vashil satlia ringut mi kha va pian thar tira khatia anga vashil satlia ringut kha pathianin tiro umin tilawa kan vashil te po kha zirtir tu ni khop tur khanin pathianin min ti ni chu chumi ni wang chuan zirtir tu ni vek tur khan pathianin min du ni ti kha karon sui ma sadu a thu ka pek zong che u zom turin zirtir u athumin pek te athumin pek te zom tura zirtir tu ni turte mo khatia ang tur kha min ti a chuan luka bungli chang som pariat le som pokwa kan char chuan riang vai te hne na chanchin tha shil tura miruat awangin lalpa tharau chu ka hne na ati a chuan ani chuan sal te hne na chhuan na thu soi tur le middel te hne na midwar nei le na thu soi tur te ti du da duar te chwa tir na tur thu te lalpa lung oi kum thu soi tur te in mitir ani atia hei mi thu lu ka bungli chang sombra som pakwa hi hei amal te han asoi fia the veka sermon thui takha ani the ani chu maro chu toite te in karon soi le dona hemi kan char no lenga ani chuan salte hne na chhuana thu le ti hei salte chu eta hian tharau thiang nim hun ani to atuna chan atlang puin sal anga hlofa te chu kan in chora hlo te kan la pe a chu an du lo pui khatu ma hlofa an chor ngai lo an du thu angzel khani ta sal kha
tun lai anga chuan sal tak tak hi an nei tawh ngai lo ni chu wang chuan heta sal a rawn tih chu sal a rawn tih chu maw hei pathian ina hitia keimah mi rawn hriat fiah tir chu ti tawh mai ang chu hei harsatna chi hrang hrang tuar tawk tu te engti nge pathian ring lo tu te kha maw pathian ring lo tu pathian hre lo tu te kha setana sal tuna an la ni mek pathian ring tu te chu pathian boy pathian fa pathian boy mei kan ni to lo pathian fa iswa u nau te ti kan lo ni to ni chu ma se kha te ang pathian la hre lo te kha sal mo sal an ni tiang chi khan hei ka hriat fiah dan ani chu chuan midel te hnena midvar nei le na thu soi tur te ati a heta hianin midel pa ngai a ang ka ti khop me a tira ka chhar chuan ma se ka han chera midel pa ngai khani in ka hre talawa pathian hre thei mia lo mo pathian mu thei mia lo pathian thu kan hril pu a pathian hre fiah thei mia lo ang chi kha Mizoram ate po hei muslim te an lo omta a khate ang khanin ke po hian hetiang vai ho hi kawa musit satlia ve kawa musit ve lem lo chu achan chu mak deuh me chu pathian ya min siam dan hi a inang renga min hmangai dan hi a in ang vek ani ti ka hre chiang ve lata chu wang chuan khang ho khan pathian an nei ve theinan an lul ve nia o hetiang ho hi an rin hi an nget khop me mo an sal tan hi a nget khop me an mit hi adel tlat nei chu heng middel te midvar nei le na thu soi tur te heng middel ho hi ti to meng mo pathian mu thei lo middel ho hi an mit ti var tur te ti na anga ni chu chuan ti du da tuar te chua tir na tur te ati ti du da tuar te kan ti chuanin ti du da tuar te chu ka hriat fiah dan zelin ka ron suya ti du da tuar te hi chi hni om theya Krista awanga tuar tu te kha chu an dang dei ni chu Krista awangin an tuara mo Krista awanga tuar tu te kha chu heta nu nung lama hang kan la soi do na Krista awanga tuar tu te kha chu an dang ma se heta ti du da tuar tu te ati takate hi chu enge bengong te middel tak ti sa middel te ke bai te nat na chi sang tuar tok tu te hi ti du da tuar tu kami te chu hriat lo na wangin an bora la ti ang khanin ama chon heng har sana na ko sang thi kan chunga alo tlak hian lung oi kan lo zir thene chumo ring tu te han lung oi kan lo zir thena ma se khamin pe tu dik tak hriat chian to chuan lung oi hi a har to ni chu pathian atang han thil thalo shim hi a chuak thei lova nat na reng a chuak thei lo jopa ami fel jopa me upo khatyang har sana na men lo le chhiana na men lo atwar don khanin pathianin setana hne na khan phalna pe chau pathian khang na le chhiana reng kha nei lo achan chu ama hi athiang hlim le to ka chu wang chuan heng nat na chi sang tuar tok tu te tan pui tur mo chwa zalen tur te khan atia chuan lalpa lung oi kum thu soi tur te hemi hi mo nijina ka soi kha nijina ka soi ti du da tuar tu hemi ma cha mi ti du da tuar Krista wanga tuar tu te ta na enge an chan tur ro pui ja mo lalpa lung oi kum kha an chan tur ro pui ja soi tur te khan atir ani chu chuan chu hei afia tok reu khan ka sha chuan petera thon khat bung ni chang som ni pakhat kan char lenga Krista po khan atwar sak cheu awangin hetiang ti tura kau in ni asin atia Krista khanin kan tan tuar lo se chu eden bo chhana wang khan setana tenen reng khat kan ni ama sa ka soi to kha reng khat kan ni a kan chan tur chu mei dil tlak chuan dan te kha han siam ve pathian chuan min khongai mishing te kha a khongai ema wangin amar chu ama hi athiang nem sia a hne na lu tur kha chuan kha dan awang khanin kha dan zo chuak thei reng mishing te khan an om si lo tleta wang khanin ama nge chuan
enge nang ama nge thiang him mi thiang him soisel bo chuan kan sual na zong phurin miron tor sakta ne chu chuan min tor sakna wang khan rin na wangin khongai na in chandam kan lo ni ta pian thar ne hi hei mi ti han I achen kha tian an sui har thina I piang thar tim an in tile dot thina I kaushana rong tia kaushana ron tal ve reng do te po hi I khatiang khan hlau thona ti an nei le chena ni chu ma se FSC bung hi changrat kan char chuan rin na wanga khongai na chandamin ni ti kha achang em ya Isua Krista ring tu te I min tor sakani te ring tu te kha chu mi piang thar kan ni ti kha karon soi zoi do ni chu mar chu afia tok lo mai te ka ta po khan hei thu bil tur kha tam tak ma se chu I karon soi tum bera ni lo wang he ta karon soi tum jok chu Isua khan chandam kan ni theinan khan I khatiang khophar satna kha aron twara ator kha athuk le tok anasal le tok ani chu wang chuan I ashelo tu te na kan shil ve mo kan shil ve na atana kan lo tor ve hlek kha chu I pathian hian ti tur miron ti zo kan chu in ti tur hetiang ti tura kau in ni miron ti ni chu chuan chu ta chuanin I pathian hian kau bi ka nei lo zia kan hri chiangin ka ringa pathian hianin kan va in I Krista I atwar sak ring tu zong kha chu kau in di to pan he chu Krista po khan atwar sak cheu awangin hetiang ti tura kau in ni ati chan chu I kantan po lo twara vanram kan lu theina cha bi miron pe a khatiang tur khan kha cha bi nei tur khan har sat takin aron twara chu wang chuan ring tu te Krista min twar sak to ti thei apeng de kha chuan I kau in ni ve ani hei hetiang ti tura kau in ni asin atiang hi chumi kau chu in ni ve ni ti kha karon soi tille do a Philippi bungli chang kwa inthil zirte inthil pomte inthil shate keima a inthil mu te po kha khang angkha ti chinang cheu aron ti a heta hian chiang deuh mai chu I athu hi kan shil satlia ringot hi adu lo ni chu pathian hian I kha athil tum ni lo kan inthil zirte inthil pomte inthil shate keima a inthil mu te po kha khang angkha ti ve chinang chu tia pathian na I Isua aron kal chung re lo tia I athil ti zong kan mu le kan shat te kan pom zong kha ti ve turin min ti ni chu ta chon achiang tak mai chu kau bi ka nei lo zia mo Isua thil ti sha tu zong te chu atiang ti ve tura kau vek kan ni ti kha achiang em ani ti kha karon soi du a chuanin thil pathian gift spiritual gift hi kan han soi kai hianin then kha chuan gift a in buai ange gift ngota in kalange ti kha an ti ve chin ma se kha thir thali tukania gift lo kal rungot kha hei a hlo mani chu mar chu pathian tirko pola khanin aron soi chu kharau lam thil pek po chak cheu ro aron tia amero chu thushil theina phei chu chak bik ro aron te ni chu tia ang khop chuanin kharau thil pek te kha achak tur zo kan nia enge kan mishing puite kan than te hne na tang pon thil haute po thil pek po enge kan lom lu to kan chu enge eitur anemo chocolate pakhat lek po dongila kan lom em ta kan han status choi china ni khamo chumi ni wang chuan leile wan siam tu pathian hne na janga thil kan don thei te kha chu he chak em tur kan ni zo kan ni chu kan chak ngoi tur zok ti na ni chu chu karon soi ter sham do a chuan engting nge heng te hi kan ti theng in lo ti ni chuan marka ka vakeu to kher lo menga marka bung som bru chang som pasaria khanin heng chin chan te han ring tu te chu azui ze lang ti kha kaming ram hoi ten hu chwa nga tong thar ti an tonga rule te kutin langa thina tureng point masala ngor kati swal pa kha ka lau ve dewa kan keu ve le sha meng me lau hak lok me ro
marka bung som puruk chang som pasarya chuan tin heng chin chan ti han ring tu te chu a zui ze lang kaming ram hwai ten hnut chuak anga tong thar tein an tong anga rul te kutin an la anga thina tur eng po in ma sela engma an ti lawang dam lo te chunga an kut an ngat anga an dam ze langa ti ni chu hem I he tak he na poimo chu hi kami thlan te po ti mi alawa ka zol nei te po ti lo ni chu chumi ni wang chuan heng chin chan ten ring tu te pathian ring tu kan ni pho chuan heng thil ti theina zong zong hi pathianin kan kuta da mar chu a man dan ka hei kan thiam ve kha ngai ni chu a man dan kha thiam lo om ve the ni chu te po kan ti zo ka nge khatyang khan I wang zo kin hi pathianin ati nun chuan mo atol ni chuan then khat chu upa lalun puya sha selina asoi pakhat ka sha chu nu te phei chuan fa te tong tai dam theina an nei vek ati hi kan nui hi azo box ya hei adik hi ka tilut tu ka ni chu chan chu khatia ang hei nu le pa te an han mang ang tak tak chu an fa te dam lo an mang ang tak tak chu an dam theina an tong tai an dam me ni chu mo mak deuh chu nu ho chuan soi turin shevek ang chuan nu ho hi chuan atlang puin soi tur hi an shat deuh vek ka ring ani chu tiang chu ni a pathian hianin kan kuta hianin kan mang an to pa phei chuanin thinlung zong zong kan tong tai phei chuan thil hi alo ti thei khop me a chuan amairo chu pathian na enge zirtir tu kan ni ma in mo arong bol tura kan chwa ma in rong bol bul kan tan ma in pathian han thil te thina nia anyak nunga hei kan zui theina tur khan kan en ton tur khan thil kha ati ne chu luka ja kan char chuan iswa kha ama top kha hei tharau thiang nim ama ka swal na le that lo na fel lo na pakhat ma nei lo ania amaro chu aron piang chwa ka ate lai po han thil tam tak ati thema se aron ti me lo engtinge ka soyang thil kha ati thei vek ani chu ma se aron ti me lawa kan en ton tur khan baptisma te kha chang phota chuan baptisma chan nuwa khan thalir nun mo hei tun nuwa chuan pathianin training min pe te kan ti thenta khatia ang thalir nun kha alo pal tlang ve phota ni chu luka jak bungli chang kha chang ne a chuan iswa chu thalir tharau thiang hlim in akhata Jordan lui atangin akir le a diabola thlem chungin ngor ajak hi sin de toka ajak dan hi kan charnge luka jak bungli chang kha chang ne chuan tin iswa chu tharau thiang hlimin akhata Jordan lui atangin akir le a diabola thlem chungin khalera ni somli tharau shwain a oma tharau thiang lima akha to nuwa po khan diabola thlem tur khan mo tui po in lavin mishing hian cho kan nge reng hianin cho hei tong tai kan nei hian atlang puin tui hi chu kan in thin ni chu tui in me lo po kha hei ki man ka sha ta chuan kala shem me lo ma se an om to ka ring ani chu tui tel lo cho tel lo ha mishing hi ni somli adam thei ti ni a amar chu kha hei pathiana changa kauna chiang tak don lo chuan ti veri ngot lo turania hei film khorangai em ani ti hi karon schedule chu achan chu hei chu hei kha pathian han chawai hi min kau ngei thina ni ti hi karon soi du amo ta kha ni cho in hei kha in thiam lawanga hei in taksa kha engtinge nyang shi sel lo tan phe chuan hei tui le
cho engma e lo hatia iswa anga vati ve ringot kha ahim katilo ani chumo maro chu rin na chak tak ta ne ro chuan thil har kha ni lo nga khatia ang lo ti tin om chuan hemi lo nga thatu te singa in lo om ani chuan khongai takin ni khat po ni se ni hni po ni se ni thum po ni se comment na hianin kalau ti ve to e ti in lo comment ve ula ka du ema chuan chu kan han char chan chu iswa po kha tharau thiang hima khat to si kha ama nun kan ve en ton the nan le kan ti ngei tur ani wang khan ama khan alo pal tlang ve chu thaler nun kha apal tlang phota chu thaler mun apal tlang zo nuwa khanin heta chang som palina lukabung li tho chang som palina kan char chuan tin iswa chu tharau thil ti theina puin galili rama a hole ta a tin a chanchin chu chumi vel ram tina chuan athanga tin an in khom na ina te azir tir zela mi zong fakin a oma heta han ni somli le jan somli kha awatlak fel hnuwa chau khanin pathian kha ingro iswa kha tin anin khom na ina te zirtir zela galili rama a hole ta tin a chanchin chu chumi ve ram tina chuan athang ta ange tinge a chanchin ni athang kan ti chuan ange nyang chanchin tha kha awa puang dar to ni chu chuan awa puan dar ba ka khan thil mak tam tak kha awa ti to tina ni chu tiang ti lo se he athang don lo ni chu mo chumi hemi karon char chan chu pathianina aman tak tur te hi chuan thaler nun hi an pal tlang nge chena mar chu khami thaler nun kan han ti khan tu ma thaler pal tlang hi in ang lo ni chu chen khat missionary turte chen khat pastor turte chen khat evangelist speaker te khatiang tur khanin kawan ni a mi hi missionary tur ve khamin kauta se kan buai ngo tang te ro chumi ni wang chuan kan thaler ram pal tlang po kha in ang thelawa chen kha chu thaler an vakala phaizol mun te an va thleng le de anga chuan tui na te an va mu anga chen kha chu leichara te an va kalanga chen kha chu vai vut hlir omna te mo chen kha chu thingkung omna te khati khan an va kal ve ang ma se an pal tlang zir khan pathian a shwana tur hi adang thina ni ti hi karon soi du a chuan ma se kha thaler mun kha thil nuam ani lo ni chu iswa kha mishing angin a ron pianga tui in lo engma ei lo kha chuanin ator na sat dan tur van lam engkim she chung bo khan rin na chak tak nen bo khan a har sat dan tur kha han ngai to ve chin ula minute khatlek po second khatlek po a har sat dan tur kha in she changin karinga chute ang chuan ke ni po khan mishing ta na he tor na te har sat na kan ti te hi tu ma ta hi in mo nep sak tur ani lawa atwar tu tan chuan ana em ve kani an ti chin hi mo he thu hi dik he ka tilit tuka chuwang chuan kan thaler pal tlang kha in ang lawang ma se kha kan thil pal tlang atang khan chakna kan nei chhena ni ti kha heta hianin atopna chhar tur ka ti hi karon chhar ma sa dei tang jacob bong kha chang le a chuan chhel taka tuar na hian tlin lo na lai te siam tha in mi ati pui tlinga ati fam kim thina ti ni chu he thu hi hei ngai to chian hi adol to pani chu chhel taka tuar na hian tlin lo na lai te siam tha in mi ati pui tlinga ati fam kim thina ni chu mo chu tiang chuan thil kan ma a kan ton kan pal tlang ve khan kan thil kan pal tlang ve hianin enge nyang khang kan thil pal tlang te khan min ti pui tling thina min ti chhela mo min ti fam kim thina ni chu mi ni wang chuan heng har sana te hi pathian hian kan tor ve hi aphalani ti kha karon soi tel du a chuanin ka testimony tlem ron soi ve ka du a he fian rial mun mo he thaler mun fian rial mun a hian kau inei ni chuanin
engting e ka soyang amak le tuk fianral quite time an ti hi katet lai hang kala shengai me lawa mi nan sui kala shengai me lawa ka testimony heta emi channel a hianin karon da to a ta chuan kum som ka ni lai han tong trai tur hamin kau tlat me pathian han chu ngei tur te chuan khati lai khanin engma kala she thiam lo mi te han an sha te ka hlau ngoi ka chung te cha hi min sha pui tun ne me chuan tikhanin hun akal zela hun kha ka insiama kan kal chho zela tikhan chu ngei ten tikhan kan han tikwal zela ma se higher kan han kal kha higher ka kal kha ka chu ngei kha enge nyang mi na te om lo ngai ta thingtlang khwa kan ni ta akan kho original chu chuan kha ta khan mi ina ka om na khanin ka om na nu khan min leina te tuka chu ngei kha phal ta lo ni chu chuan kha te ang khan hun akal zela chuan higher ka kal kha ka chol santa a chuan college kan han kal le hi lockdown te kha lo nia chuan khamia khanin hei feji katemo khatyang thu an lo soi khan lockdown lai thu an ron soi khan fianrial khan ron soi thar le ne chu chuan khata khan hei pathian thlara vina a hruai te le a kau te re re min kau dan hi avan alo in ang vek ani hi kati ne chu mo ma se hei mentor tha hruai tu tha hi tiang hi alo ngai tu ka tet lai khanin khatiang min fui tu min enge nyang khatiang mi ron shil tu ang mo om ja min sha tir tu min shil fa thei tu ang kha ka nei lem lo ni chu kan om na thingtang ani a hei zo no mol ve tak tak ani a lim sang da chuan om reng mei ma se khang ho khan engma hei ka thil ti ka har sat na khati to me an shep thiam lo nge khatiang kha ni wang khanin tikhan ke ma tikhan kalau pal ve nok nok ma se tikhan hun akal zela kha hun mo pathian ta na hun kan lo ser na kha pathian na akau thlara wa akau te hian khatyang kha kan lo pal tlang vek me tuna po testimony ngai thak tur tam taka om thina chunga chuan pathian na fian riala alo ko na sajja kha sha tur lo om thin ni chu chuan he fian rial nun hi anuam ngai lo ani ti hi karon sei tel sham do achan chu rong bol na hi thil nuam tak tura han kan ngai ang ti ka hlawa achan chu thil nuam tak tura kan ngai chu kan nu le paten mi na kan om don pun chu tiang khatyang chu ne har sana chi sang sang chu tiang chu thleng thei ve kan ya chu tiang chuan ni omanga fel takini omanga engki mi ti turani iti thei tur ni hei engkim iti thei turani ha tak pon mo mudmu po to lo pon iti thei tur ne ti amin lo shil sa kha a thatop khatia min lo shil sa kha chuan kan om na te kha alo har nge lo she om ve deu pon thei ma se khata khan hei thil tura kan lo ngai ta kan chela min ti chak zo ka ne chu chu ti ang cha chuan pathian hnung zui tur hian a rong bol tura ke pen tur hian mo enge thil nuam ani lo ni ti hi ka lo soi du'a thil nuam tak ani lo ti hi karon soi thiam dan ber ani chu har sana chi sang sang kan tok ka kan pal tlang nok ka ke pe chu ama khop me ya mania Benjamin Colney an mual min liam sana khata khanin thil pathian miron shat non tir le chu har sana kan tuar tak tak mei hi chu mo pathianin athil ti theina engting nge nyang hi athil ti theinei pakhat ma kan ta na uilo kan thil ti ve na pu khan athil ti theina in alo chhun zom khatyang khop hei kavane ye kati dot ngam lo ni chuma se khatya anga pathianina ke mani kut kal tlanga mi alo ti dam ve te bo te le khatyang thil sang sang ati ve te kha alo om ve to ani chumo ma se khati chung po khan mo enge nyang kan han pal tlang thaler nun kan pal tlang tak tak mai chu outdoor an om box silo kan han tong trai min chang box silo pathiani are ngoi mai ne chu nu na chuan mo pathian hi a om tak tak lo mo ni le kati rum chang he tamania hei ka soitel du tlat achan chu hetia ang nun thaler nun pal tlang me khi in om ka ring tlat ani chu angai thatu te jinga chuan lalpa om tak tak lo moni le achang kan ti vong achang phei chan ka be dong lutuk ka ril runa le tuk ka be dong lutuk hi mo ka thi te ka dil ni chu mo pathian ne na
thi te ka dila chu tiang khop beidon na te chu kapal tlang ve ni chu ma se pathian chuan hetia kan I khang har san na kan tur te kan pal tlang te kha alo phal tla ta ne chu mo hallelujah amen khanun kan pal tlang awang khan hei tuna te po hei soi tur te kan lo nei ta a midang te enge nyang midang te chona mo kha kan va pe ve thei ta ni chu pathian khongai na zara mo khang tiang thil te kha in pal tlang rum mang te ka ring tlata amai ro chu pathian he omani te he rei lo te khat imak de mai chu thil pakhat kan suenga chu tiang ang khopa ka beidon lai te hian mo thil pathian han thil mi ro chu tiang khopa ka beidon lai jan ka ke te tan nangai mi alo te kha thil enge bok te hiron omrungo tama se Isua Krista mingin dam na kan han puanga chuan chop le chilte na lodam le loisia abak adang zong kan tong trai nang min chang buk si lo kan aw min chang si lo ti sai lo la ami ang deuh khat ma se kan beidong to pa han a omani ti hi chu mi ron shil le thau thina ni chu pathian ro puinan thil pakhat chau kan soi ve lenga man zana po GKP Baptist tan chuan mani loka khanin GKP platinum jubilee kan mang zawa khata po khan ke in khom tur hi chung khom kan mang dona ka man mo tol to ka bathroom ma kom la hianin ka chan nu hian ramdang om de hian miron phone a chanin cho kan don to sin ti kha kalautia hei kalau shil zong ni chu ma se chu ti chung chan a soi tur kha so aron soi thawa ka pumanal tuka atia hei ama kha lo trap dewani chumo annal tuka ti ngai na ka shilau kan pa a ombok silawa tivel khamiron shil ne chu chan ta chanin chu engtin ka tia min tong trai mei ro lo ti chanin ui ani na taka chanin hei tharau lama kan nu kan pa ente pan phone kal tlang in tong trai phe chu an she thina ni chumo mi chak pui healing te deliverance te khatia angi thatak tak nei te po khanin phone kal tlang tong trai hi an she thin ni chu chan midang ti mei ro han in ti chi khani to box selo amaro chu ta chanin pathianin hei thil chang deuh mi ron sha tir chu ati tu kani lo zia hi mi ron sha tir ni chu lukabung khat chang som thum pasari khanin ka sha kan keule lukang kan char lukang lukabung kha chang som thum pasari chuan pathian thu chuak reng thil di thei lovin a om lawang atia ti kha tuna hei ka thil ron zia po kha hei tan karon kalkan deuh ti veka amara chu pathianin chula ti ange heta tuna karon chara khanin pathian thu reng chu thil ti nei lovin a om lawang ti khamo khamiron sha tir ta chuanin ati tu kani lo zia ka sha chan em awangin pathian ming khan hei damna te kha kan puanga tan pathian khongai na karon kadil sakve to pani chu kein ti thei ka nei lo ti chang takin ka in sha pathian ku ta khan ka hlan to pani chu chan ka tong tai zawa ti khanin kan da income ka du box ya ka man mo box ya ti khanin ka da to pa chuta ka enge nyang kan income bang ka phone le chu ama chanin itong tai zo nu mini som vela khan lak bo ang makin omatia lalpa chu ro pui ber ro se chu wang chanin hei pathian hian ati tum hi chu ati tho ni chu kan beidong to pa po aro pui zia te athil ti thei zia ti miron shil le tho ni chu karon soi tum ber ni ange tinge thaler nun hi paltlang kherangai in lo ti mei theya amar chu thaler nun hi kan paltlang nge angaya achan chu heta Timothy thon khat a hianin kau shan hau tu ni tura pathian na adu tui zia mo pathianin hau tu ni tura adu tui zia kha
thil hrang hrang kha a rawn sawi ta chung zinga pakhat chu rawn lak chhuak a duh a Timothea thon khat bung thum chang ruka chuan ring thar ani tur ani lo chuti lo chuan chapavin a omanga diabola thiam lo chan chu a chang ve da ange atia diabola chuan diabola chan ang hei chapona wang khan kumkho enge chatuan meidil mo shem huna khan atlak ve pala hlo wang zokin pathian khan ring tir te kha ho tua khan ruat vek adu athin lung tak chuan adu vek ma se adu lo na chan pakhat oma diabolang khan alo chapo venga anun chinral ani lo chuan alo chapo venga chu chapo na tlang atang chuan tlom hi alo har to thin si a chu chapo na tlang atang chuan meidila atla thum do tang ti kha hlo wang zokin pathian du sakna le khongai na wang zo khanin he thaler nun hi pal tlang tir himin lo du zoka chu thaler nuna chuan kan mi zia zong kan ti sa zong kha alo chingral thin chu he kan taksa pa ngai ni lo he kan taksa ei kan ti mo he kan thau kan taksa ni lo hian ui arab thak tok tu na karon sei dan kha amara chu karon soi fia tum lu tuk na ani zok ta kan taksa ni lo hian kan ti sa mo kan mishing hlui he kan chapau na te chak na swal te kan thil ti chin kan edik thalo te chuan hi fel kan in ti na te mo le khatia ang keimani nun hlui kan mi za hlui zong kha pakhat te in min chinral phot adu thini chu chumi min chinral nuwa chuan enge chapau te lo har to alo har to ema pathian adu ang takin min local tlang thei zoka kan mishing hlui mi zia a chinral lo chuan ama hian adu angin min local tlang thei lo thina ni ti kha karon soi tel sham do ni chu chuanin chutia anga min lo chinral chuan pathian hianin min man hi adu lu tukani ti hi karon soi du a chuan pathian hian du sak bi ka nei lawa ko bi ka nei lawa ni china kan chhiar tu ang khan ko bi te than bi te anei lawa than bi nei se ke hi min thlang don lo ti ka hre chiang ema a zona zong ngat thei pato pa he jerema bung som ni pakwa chang som pathum min zonga in thin lung zonga min zon huna min huanga tiang deu han ke hi pathian hi ke ve te lul hian pathian hi ka zong na salet tu ka nei chumo pathian hi ka zong na salet tu ka au e yani chu pathian hian magdeu me chumo tu na hei nge kalau entirna kalau pevenga pathian hian mitin tan hian kong khar lian pui a in tiat vek hi mitin tan hian in hongsa diam hian ada vek ni chu ma se pathian ta lama chuan pathian lam chu an lo in hongsa vek alo in pe sa veka pathian chu lo in hong ema kong khar in ang vek min pe ma se chu ta chon ama va kau tu mo ama lam va hoya ama va kau tu te kha alu tir mei zela ni chu ama kau tu te ni lo kha chu lu ngei na kha om lo chu wang chan ama kau tu piang te kha alu tir mei zela ni ti kha karon soi duwa chuanin atop kharnan hemi pathian thu hi karon chhar le duwa eng te chu Israel fa ti tan chaw aniang kan la ti sham theini chu amara chu khang kha ani lo ni ti kha karon soi le duwa galatia bung thum chang som palia chuan chu ti chuan Abraham chunga mal som na chu Krista iswa chuan gentle te chunga alo om thei anga ti chuan rin na awangin tharau tiam chu kan mu theiang athia Israel fa ti kha chu ti sa tiam ram kha alu puita a ma se gentle te hau hi chu hei tharau thiang ni huna kan lo om to ta atuna chu wang chuan Krista iswa awang hian rinna awangin a tharau tiamram chu kan hmu thei don ta ani chu lalpa chu fakin om le ro se hemi thu ka char chuan hemi thu ka char fu ka lom zia himo mal som na tam tak tikha Abraham ne na khada tiama enge pathian khan Abraham ne na pek atiam kha anasal tu kan chu masi kha hi Abraham te ne na chau Israel fa te ne na chau ape mo kalau ti chin kha he thu hian ron chat ta ne chu Iswa Krista awangin rin na awangin tharau tiam a tharau
a tharau tiam mo kingdom alal ram mo kha kan chang ve thei reng ani ti kha hemi thua han achiang em ani ti kha atop nan karon sui ani lalpan kan zatan mal min som sak theu se amen.